mitinina kan hnarngam lo poisa lampang sum lampang ani chung kan interesting name lampang karon soidona ZMC intern doctorate exam an Hlawh stipend exam an don ti karon soidona ni. Hi, welcome to my channel. My name is Emilias. Ama ka channel subscribe lawin ni chuan hin lo subscribe ve kanga chuan let's begin. Ama saberin stipend le salary difference yan repotila stipend kan ti chuan trainee ho internee ho intern ho ina trainer ho ina an Hlawh zat khani tanga kha anna thona hu enge anna thona neng khan ain tu ha lo mai the kha stipend money pocket money ti na ang khani tamaya salary kan ti chuan anna tho wanga poisa a mu kha ani dona stipend chu salary ai na claim nge dona ma se voina hei zetem siang za nge kan Hlawh kan enge work hour nen kan na tho timing nen kan ha na nen anh milem anh milavem anh tuha lavem ti karon sei dona ni tranango ma sabera chuan na thona pakhat nen in compare angai nga mystery nen kanin compare dona ni chuan in compare tur chuan an na tho ni khata exam nge Hlawh chuan da kar exam nge an tho ti velte kan ron soyanga chuan ni khata exam nge Hlawh thakata exam nge Hlawh ti kan ron soyanga news channel pakhat khan an ron publisha MMA Mizoram Mystery Association khan ron publisha screenshot karon da thonga ni khata an Hlawh za tur hi zasari somnga an Hlawh tur ani hai ai tam Hlawh lo tur ani ti kha an ron publisha MMA ni chumo Mizoram Mystery Association chuan nang in khwa invenga exam nge an Hlawh ti comment na khan min lo hril ve theula hai hi nia an Hlawh za chuan doctor an Hlawh zat hriat ma hian intern kan ti kheranga achan chu full fledged doctor kan lani lo ta tian chuan hi lo ni ta se doctor mystery chuan ni khata dar kan exam nge an tho ti khani chu mo time tuna kan intern na hian pre round ti te oma morning pre round evening pre round night duty on call ti te oma on call hi chu kan soi lo mai nga on call a hian kar khata voi hi che kan on call ta chuan medicine surgery hian pre round evening round le morning round te kan nei OPD te kan nei ta ni chu pre round tur hian patient an tam wangin dar riat AM atang hian kan kala chuan kan round zoa OPD tang ward tang OPD kan vathua dar thum thleng ani chu kan omo OPD hi OPD aleng don lo tat ter ten kan sia kan ani chuan adar ka za thina kina kan chule zelanga chuan headlight tang hian night round tur kha an ho ani chumo night round tur kha dar thum atang hian an hoa night round hi enge night duty hi dar kwa tang kan tona chuan jing kar lam dar ruk dar sari dar riat thleng kan omani chumo ma se night round lo tur kha chu dar thum atang hian 9 pm atang 3 pm atang dar kwa night round tur an rong kal ma kha an omani chu hetla hi in thithem mo kan soi thale lo kanga pre round turin dar riat vela kan kala chuan round zoa ward zoa OPD kan chuka OPD hi dar thum thleng ani ta dar thum thleng kan nom ta chuan night round tur ho kha dar thum an hoa night round lo tur ho kha night round kha dar kwa tang an tan ani chumo chuan night round lo tur ho kha anom tlanga dar kwa thleng night round tur ho kha an nga kan ni chu hai hi dar ka ring sangai 8 9 10 11 12 1 2 3 7 hai hi 7 hours ania chuan hei 3 4 5 6 7 8 9 6 hours ani chu hei hi ani chuan 12 13 hours an thokan ni chumo night duty lo ho kha night duty ho in dar ka ring za ngen thokan ti le chuan night round chu dar kwa tang zan dar kwa tang jing kar dar sari vel thleng ni ta se mo ani chuan 9 10 11 12 13 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 10 hours ani chu heta hian emergency tem chuan an mu thei lo mo an buai ve ani chuan night round ho in za nge an chuan 17 hours ani chu hei le hei average la taila 15 hours lo tho tir taila ani chuan ZMC intern ho in da ka ring za nge average sa an tho kan ti chuan ZMC intern chuan 15 hours an thok ani chu chuan mystery hi en le taila time mo hei time ani ta mystery a hian
darin za tang nge ka shat chia lawa average in karon soi dona in khwa in venga darin za tang an darin za tang ngen tang chuan darin za ngen ho thin ti kha comment na khan min lo thil leve kula dar kwa tang tang ti tai lamo 9 to zan tlai dar li emo dar nga chu tun lai chuan ani mei thei ta dar nga po ti meng poi lo trong ani lo mei thei boka kha wangin in veng in khwa dar kar engza nge dar engza tang nge dar engza thleng an thok thin ti kha in lo comment ve vek don yani chuan 9 10 11 12 1 2 3 4 5 ani chuan 8 hours an thok ani chu thiamem 8 hours an thoka doctor intern hawin 15 hours an thoka mystery hawin 8 hours an thokani chumo chuan 700 atlem jo khi la tamai la minimum min tapo minimum kan la do na chu 700 into 30 chen za ngele thakata ni chumo thakata 721,000 an hlo ni chu ka chu dik lo pon comment na khan min lo hril le vekula chuan keima ni intern doctor hian intern hian engza nge kan hlo kan ti chuan 12,000 chia kan hlo ni chu thakata mo hey working hours hian ma ni ai kan double ta ma se a hlo pon ma ni ai khu ta kan hlo ni chu 12,000 ani chuan ni khata engza nge kan hlo ni khata zali ba kan hlo lo an ma ni khata engza nge hlo 700 per day anh thao ta lut tu kan ni chu mo hey kan working hour pon ma ni en double la mo chuan 400 per day an ma ni chu 700 per day an hlo hnem em em ani ma se ztmc b ka ani ta hai an hlo mun danga chuan an hlo hnem ve em em a entinan mun danga infala te po average in 20,000 ten hlo a chuan asama phei chuan 30,000 per month ani chu mo hei per month thakata ani chu mo hei po per month thakata ani chu ai anh thao te em em ani chuan hei hi ania kan hlo zat karon compare ve me ni chu mo lo the ve ve kula chuan hi mi zo a kan hlo ta a 12,000 hi per month in chuan kan ei le in kan in tayem chuan engza nge kan sen so ti velte kan chut le tai lamo 12,000 kan hlo ta tro hei hi salary emo stipend anita stipend chuan thakata engza nge kan sen so kan chut le ngo thakata engza nge kan sen so ani chuan rent fee hi falkon hen taw em em a 5,000 atang 8,000 vel thang ani chu average in 6,000 la tai la rent 6,000 chuan a thena electric bill hin provide ta a thena an provide lawa electric bill ELECT ti tamai electric bill hi thakata zanga ve lo ni ta se chuan phone recharge man hi 350 vel ani ta per month mo 28 days ani ta chuan recharge zo thil dang enge sen so kan nei le tur chu ei le in hi sang thum chu tlem lu tu kan ni chu chan chu mizoram chin threfe khanga thlai ra man te to ta it ables ma it ta hian sang thum zanga lo ni ta se sang thum zanga chut mai nga chuan eng moni hei logbook ti te poisa choi te nga haya eng moni poisa choi hi ngai ve ni chumo college a hian college awangin ta hian zanga lo ni ta se mo chumi zo chuan hei restaurant ate kan lo ei ve a entina intern a chuan kan lo buai ve em em a ina ai rong bol thailo na te kan nei ve ta ni khata somnga lo ei ta se thakata chuan engza nge niang somnga into 30 1,500 hei hi restaurant da sangkhat zanga belle vekela thakata kan expenditure ani chu 0 5 10 15 20 23 2 6 7 8 9 10 11 12 kan hlo hian hei 3,500 12,350 kan hlo hian a phalo ni chu hei hi kan choi bel angai ani chu kan pocket hei kan pocket money kan hmuwa kan pocket money kha kan in dei lawa atlem bera ka chut ani chu petrol man pokala chut hleinem petrol man thakata zanga lo ni ta se ani chuan
kan expenditure hi 12,800 velin chu omzia chu kan mu hian kan in dei lo ma ni chungte poisa ba dil le angai tinain chu omzia chu stipend in kan in dei lawa chungte poisa kan di le ti min lo hret sak ve ve kula chuan hei hi ni mai next video kan in hmu le vek do stay healthy and be creative bye bye